kumsang khat zaruk somsari pathum ania Mexico cheng chung ko pakhat chu hlim takin tlanga anlo in fiama an fate pani chuan an nu chu thi pe in an nu po chu alo lawm thiam hle reilo te a chuan an chung ko a in biruk siak chu an rota an fa panau pang zawk chuan amit hupin a chung te chu an lo biru a chung te a zonjel nu chuan a thil mu chuan a thong chiang kher mai anu chuan a u chu tuya nimhlum atum mek alo ni man mo taka tlan chengalin ani po chu anu chuan alo man vele a kumtam takliam nu chuan Los Angeles cheng nu pakhat ana chu apasalin aboral san nu chuan afate pani Chris le sem nen chuan an cheng howa social worker na thokin ana chuan aboi ve thin hle ani chun lama chuan an thopui pakhat dona chu an puber chuan Patricia Alvarez te in enfiatur chuan alo tur seka Patricia Alvarez hian fa pani nein afa te chu an school kal an botak dai thu an pu chuan alo shrila ana chuan an case worker ani thule ama kaltir zok tura angen hu chuan an puber po chuan alo rem ti saka ana chu apasal thian pa police officer Thlarau nen chuan Patricia te in chu an vathenga mase Patricia chuan afa te chu him taka an om thu lo soin in chunga chuan alo lu tir du ta hau lo mai ana chuan ama chautal lu tir tura angen hu chuan Patricia po chuan alo lu tir ve mai bok in chunga lu nu chuan Patricia chuan Hmeichhe tapri le auri te a hriat thin thu lo shilin room danga chuan akal sana chu churem changa la in ana chuan in chu a en kwal ngal wat thomno dana in kalbur mai chu mu in achunga chuan naupang ho chu an om nge ya ringani honna tumlai chuan Patricia chuan alo beita thut mai Thlarau chuan man mo takin Patricia chu alo hruai sang hala ana chuan thomno dana kongka chu hongin achunga chuan Patricia fate pani Thomas le Carlos te chu an lo omani naupang pani te chu damdo ina hruai ngalin an ban reka chuan kang nu mani om tak alo oma ina om chang chuan anai chuan afa te pani chu hlim taka omtir atum ve ram thina ana hian apasal thina chu atuarin aril ru a hre om thin hle a sanlama chuan Carlos chu Hmeichhe tapri a hriata wang chuan alo har hlola a unau pa Thomas chu ko ngalin a har thei ta mai lo chumi nu chuan security guard chuan an room chu lo en fi in a chu nu chuan a tho chuak le a Thomas chu akhuma chuan alo mu to ta hau lo mai Carlos chu Thomas zong tur chuan a chuak ngal Thomas chu room pon lama chuan alo ding renga in chung lama tang chuan tuilo farin chunglam an han en chu Hmeichhe Thlarau rap om zet mai chuan alo be ngala reilo te a chuan ana chuan phone call dongin Carlos le Thomas te ruang luya an mu thu an lo hril afa te hruain an ruang mu na chu an pan ngala chu hmuna chuan Patricia po lo omin afa te thina a mo phur tu a ana chu alo pu a Thlarau sual laka tanga ven him atum laya ana in alo lak chu thu te chu asoibok chuti lai chuan Chris chu thil thleng te en tur chuan kara tang chuan chuakin seme ro chu alamutui hle thung ruang an lak chu lai vel te a en lai chuan Hmeichhe tapri a hre chun zoma fin fiat tuma avapan nai chu Hmeichhe Thlarau Llarona chuan abana alo vuan ta thut mai abana avon na chu kangin atal chok thei ta rama kar chunga alu nu po chuan Llarona chuan alo la zui zela dar thalanga te chuan loin landin kar dar thalang te chu ama in aloin hongbok mase ana lo thlen nu chuan Llarona po chu abo zui ve ngala atuka chuan Patricia te in bulvela chuan mi then khatin in thoina le in hlan thiang limna te an lo neya Father Pires po lokalin until ti dan vel te chu ana chu alo rilfia ana chuan Llarona chu tunge ani ti lo zotin Patricia in a hminga lamrik thu alo rilbok Father chuan Llarona chu Hmeichhe mel thatak ni in apasal nen fa pani an nei nuwa apasalin ngai zawng dang anei ti a hriat chu nuwa rilruna taka a om thu a hrila
aril runa chuan afa te pahnih chu tuya nimhlumin ama po a in tihhlum bawk father chuan ana chu cross a presena mase ana chuan ring tu thatak ani lo thu hrilin alo nara in lama chuan sem chu ama chawin pulbula chuan alo oma Hmeichhe tabri chu hrevele in thom lo chuana lampan chuan akal ngal engma hmutur aum lo wang chuan alo kir vele maya ani hliap a han tipar chu a hma maya chuan Llarona chu a hmu vele ta mase ni hliap alak sona piang chuan a bole zela thi chu na taka lo tho in ani hliap ken lai chu pula chuan atla a ni hliap a char lai chuan Llarona chu lo in lar le in sem kuta chuan alo vuan vele a ana ho nu chuan sem omdan a hmu chuan engthil nge thleng ti azota aban hliam te po chu hmu in semero chuan a thil ton chu a hril du lowa detective copper chuan zanria lokil puin anai hena chuan Patricia chungchang te chu alo hrila Patricia yi fa te file chu pe in ana chu Patricia mutur le anthil hriat du then khat te zot turin angen bok detective copper ho nu chuan Patricia yi fa te file chu a en ngala thli chu alo thole ta vuk vuk mai Chris a tho a chuan kongka chu alo kik vak vak bok Chris ti har tum lai chuan kongka chu nataka loin hongin Chris po alo har ve ngala afa te amut feltir nu chuan anina chuan midang an omve tlat ni a hria in a en kual ngala dar thalanga tang chuan Llarona chu mu in a hlau hle a afa te ruma chuan lutin ti har ngal mai atuma chuti lai chuan Llarona chu ruma chuan loin lan le in ana chuan anin chu chu san ngal turin alo ti a Llarona chu atiang ken lai chuan vo in abo zui ngala afa te po lo tho chuakin ana chuan thil engemaw a hmu thu le a room lama mu mai tur chuan ati bok atuka chuan ana chuan Patricia chu zela awa hmu a Patricia chuan afa te thina mo phur tu ni a angaya wang chuan alo an khum na sa hle a ana chuan Patricia bana hliam te chu hmu in Llarona thil ti ani empty azota Patricia chuan makti takin afa ten Llarona trap thom an hria empty te zotin an kuta Llarona mituin ati kan na hliam an nei empty te azot bok in lama chuan Chris chuan Hmeichhe tabri bok chu a hreleta thom lo chuana lam chu pan ngalin Llarona chuan stepa alo nem lum ngal ana po lo thlengin man mo takin damdo ina a hruaya doctor chuan Chris bana hliam te chu hmu in ngai that lo mel zet chuan ana chu alo ena chumin hu chuan detective copper le dona te chu ana te ina chuan lokalin Chris le sem bana hliam te chu a chan an lo zota ma se an ni chuan an lo zep tlat thung copper chuan ana hena chuan Patricia chu an chu zalen tur thu chu a hrila detective copper le dona te ho nu chuan ana chuan Chris hena chuan thil thlendan dik tak hril turin angena chuti lai chuan bathroom in bual sem chu Llarona chuan tha tumin battapa alo nima ana chu man mo takatlan ngalin sem chu avala chuaka Llarona chu loin lan le in ana ban chu atikang vele a ami tuite chu thisen ang maya farin abo zui ngala ana chu father Pires muturin biak ina avakala an thil tonte a hril nu chuan father Pires chuan ko shanin chutiang thil boi pui chu arem lo avangin an mani tran pui thei tu tur pui thiam na chol san to Rafael ne nakal turin alo ti a ana le afa te chu Rafael ne na chuan an vakal ngala Rafael chuan alo ngai sakte chiam lo afa te kuta hliam a hmu nu chuan Rafael chuan pastor ne nakal turin alo ti a ana chuan pastorin ama ne nakal tura ati thu a hrila semin angen chiam wang chuan Rafael po ana tenu fatan pui tur chuan ain bot saya Rafael chu ana tena chuan avakalin chu ina chuan Thlarau sual an ngeyem ti fin fianan artui chu dokana da in aloke ta chuai maya Rafael chuan chu ina chuan Thlarau sual an ngeya ni ti a hra chiang ta Rafael hian Llarona mitui lawm zet mai chula in anti venom siamnan a hmang thina
reilo te chuan Llarona chuan ana tenu fa chu alo ti boi le ta ana chu manin apai leng ta dor maya chumi nu chuan Chris chu nuk le in Raphael chuan a anti venom siam chuan alo the a Llarona lo lu theilo nan thlai chi chu the kualin Llarona chu anom na ruma chuan alo lut thei talowa kong kan hung lama tanga alo lu thei dona wang chuan man mo takin an bi rungala semin anau telem alak na lama chuan Raphael a thlai chi phul chu atidar ta hlau mai chumi rual chuan Llarona chuan sem chu alo hruai bo tangala pula chuan nuk lutin ana po afanu chan him tur chuan azuang thlave ngala ana chu Llarona chuan lo be ngalin Raphael po chuan pul chu hlan thiang limin aman romang chuan tui chu Hollywood tara alo siama ana le sem te po him takin an lo chuaka chuti lai chuan Patricia chu silai kengin phubala turin alo kal vele a Llarona chu loin lar le in Chris le sem te chu in chung lama an tlan chho ngala anom na ruma chuan Llarona chu loin lan le in sem chuan an chicken lai chu alo mutira Llarona po chuan afa te chuakin pangai takin aloin lana ma se an bulmaya dar thalanga chuan amel ra pomzet mai amule awang chuan ring takin arak le a Raphael chuan cross ne na pan nain Llarona chuan alo the leng le ta dor mai Chris le sem te chu anu bula chuan an tlan ngala Llarona chuan thin rim zeta lo pan nain ana chuan cross chuan a oma tak mai alo vita Llarona chu boruaka chuan atham ral zuita ni